tum chu a nuih zatthlak lutuk loh lam te pawh a ni thei ang chu han tih lan ve ka duh a thli thaw deuh hlek a sound hi a ri deuh vuk vuk mai thei e tunah hian khawhaiah ka sawi angin ka awm mek a ka nu dam lohna avangin hei kar thum dawn chu ka cham ta a vawiin hi ni 11 June 2025 a ni a tichuan ka nu dam lo mami leh ka nau chiah lawm ten an awmpui a tlemin ama tawkah hma te pawh kan sawn ve deuh niin kan hria a kan zin chho atangin aaa mahni tawkah dam lohna thil avangin kan buai a hawi thawvenna hun pawh kan nei meuh lova tichuan vawiin chu damdawiin lamah te kan inawm chhawk takah chuan tiin khawhai leh a chheh vela dil awm te ah khawhai tlanga dil awm ti teh ang chung vel chu. Kan vlog mai mai teh ang ka ti a, a lunglen thlakin ka khua har khawp mai. Kalpui tumah ka nei lova, keimahin ka kal a. Tichuan ah heng lai te hi kan naupan lai atanga kan lo chen ve tawhna thin kha ania. Vawiin chu kan la kual zuai zuai teh ang ka ti a, min lo thlir sak dawn nia aw. Khawhai hi Khawzawl district a awm niin keimahni pian leh murna khua niin khaw nuam tak mai a ni. Kan thlahlel em em thin a. Heng lai dil velah hian hei tunah chuan kan hmuh ang hian an lo khuap tawh a ti ve khang lang ila keini naupan lai phei kha chuan an khuap lo va helaiah hian a luang liam pur pur thin a tin he lamah hian an kual ta zawk ila helaiah hian hei hi dil ih chhim lam. Atanga lan dan tlangpui deuh ni ta nakinah ka rawn ti kual zel ang a, khawhai dil kan tih fo thin kha he dil lo awm chhan te ah eng eng emaw hi chu a history hi chu an lo sawi tawh thin a, sawi thui lutuk tur ka hre ve vak lo ka hrethiam vak lo va, tichuan he dil hi a hma chuan a inkhuap lo ka tih kha tun hnuah tia chei a nih hnuah hian khuah a ni ta chuan helaiah hian luang liam thin a. Furah chuan mahni lawk pawh khan a luang liam pur pur a hei tah hian ti hian sangha chhuah lohna nan a nih ka ring a hei tihian len an thlung a tichuan hetah hian tui a lo luang liam a tin he dil hi khuah phui a har viau a niang thuk tak a chu tih pawh khuan tichuan kan sawi mai mai chak deuh chu he dil luang liam hi kan ti dawn a mi hmanlai chuan khaw hmun hluia kan awm tam lai chuan eh khulai khuan khu kan hmu ang a kan zoom deuh chhin ang a. Khulai khuan dil mawng tui kan ti thin a, hei hi tui van deuh lai chuan kan chawi thin a, kei pawh ka chawi ve tawh a ni. He dil luang liam hi a fim em em a, tichuan hemi dil mawng tui khur kan tih hi hei hi ih a danglam riau mai a, awr puar tan te leh damdawi ai din a tam an ti thin a, chutiang vel chuan kan naupan lai pawh khan kan lo chawi ve thin a. A mak ve khawp mai, a tling fim a tling fim kak thin a umm tawngsual a va awr ve. Chuan dil mawng te pawh ih kan lo va chawi thin a, chung vel chu vawiinah hian he dil luang liam a relh ru ka ti dawn mi fim deuh mai hi a awm thin a, damdawi tan te pawh kan pi leh pu te pawh khan an lo fak viau thin a chung vel te chu kan ti lang mai mai tichuan ka sawi angin hei hi ni ta tah hian tiang dil ko tlang kha a ni leh mai a. Khawai dil hi mahni lawk khan village council hmalakna in a laih zau hna te pawh hi fur hmain an han thawk leh hei tun chuan tlangah pawh sawn a phei theih ni awm tak a ni a ka kal kual chhin dawn a ni min lo thlir sak zel dawn e aw hei tui te pawh dai phak dawn sangha hi an ei tur ka keng lo mai pawh a sangha ei tur eh sangha leng vel pawh thawkhat lai khan channel ah te pawh ka dah ve tawhin ka hria tam tichuan. Tah hian diving point siam atang hian naupang te pawh an zuang thla thin a kei chu ka zuang thla ngam lo a thuk viau a ni hei hi thlang lam atanga lan dan a ni a chhak lamah hian tlang nuam deuh mai a awm a khi khitah khian tlang leng te pawh an awm in ka hria tun pawh hian tichuan ka kal kual anga a vawiin hi a lunglen thlak ang reng khawp mai mahniin ka kal a. He lamah hian kan phei ang a saw lai sawn nichin a ka awmna kha a nia chuan tlang velah pawh khian a rem leh kan chho tho vang a sangha hi an ei tur chu keng ila hmuh theihin an awm ka ring a sangha tam viau a a man hun te pawh nghakuai chiah runpui te pawh kan nei thin a nia ih. Khawtlang hruaitute hma lak nen heng te pawh i lo ngaihven ul a, nakin deuhah chuan nghakuai chiah runpui te pawh in la nei leh maithei a ni. A lunglen thlak khawp mai vawiin chu hei mahni in sawi leh sawi hnu ka kal a thurualpui ka nei lo va, han zai vak te pawh ka chak a amaherawh chu ka zai ngam chiah lo va zai hi ka thiam lo tin hei tuna eh khawhai veng veng chung lam a ni ta a veng chung hi helai vel hi dil veng kan tih a kan inhmun vel tak veng chung kan awm lai mi chu hemi len hnuai lamah hian an in a kinah a tih theih leh ral lehlam atangin ka rawn la chhin dawn nia chuan tunah hian veng chungah hian in sawmthum vel bawr an la awm a. A bak erawh chu ih khaw hnuai lamah ih veng thar lamah an ti dawn a khawhai ih insawn thlakna lamah main road kawngpui dung lamah khuan kan awm ta a hei hi khawhai hmun hlui zawk niin khaw thar kan kai a ih kawngpui thlang lamah khutah len hnuai lamah he lai hmun vel hi kan insawn thlak san a tichuan hei veng chung biakin niin. Khi lai kan hmuh tower awmna leh a thlang vel hi buai laia sipai camp sipai awmna hmunpui a ni a tun chuan hei tower te lo ding tawh a khi tlang khi helicopter helipad a ni a helicopter rawn tumna thin a ni a nakinah. A rem leh kan la han kal ang a khi lam atang te pawh khian a let zawng te pawn kan la ang a hei khawhai hmun hlui zawk veng chung lam a ni tin khawhai tuna kan luah mek atang khaw chuan tlem a tlan chhoh deuh a ngai a dil thleng tur hi chuan kilometer khat vel te chu kal ve a ngai awm e. Tichuan te an dil a ni a he lam kawng an siam thar ah hian kan phei ve dawn chin ang. Tihian. Kan channel lo thlir tu ten he tlang hi chhungkuang pawn a tlawh tlak a nia lo han tlawh ve teh u min rawn tlawh chhuah sak ve teh u a nuam khawp mai. Nichina ka rawn lan tir kha a ni saw ka bike pawh khawhar khawp mai a pu a ngai a niang amah in a intum ran mai a tlangval lai chu ni se lenpui te pawh han zawn ve tur a ni amaherawh chu ah lenpui pawh ka nei lo a ni vawiin chu tihian hei hi a pang lehlamah tun hnai kawng an siam thar a ni a helai hian ih hmanah chuan tanky deuh reuh a awm thin a hei helai a var deuh chiai ni niin a rawn em helai vel bawrah hian nin ka hre ta tuikhur cement a siam tanky ang reng deuh vai ho in an sipai ho in an chawi thin kha a awm a mahse tun hian an lo la ta daih a ni maithei ih. Kal chhuak ve hrim hrim ang hei kawng thar an lo siam ah ti hian. A mawi khawp mai helai khian tlang leng thian ho an nin ka hria vai hla an play a copyright hi a awm duh khawp mai a chuvang chuan ka ti ring ngam vak lo a a mawi danglam ve khawp mai. A tlang lamah khan ka chho ta mawi danglam khawp mai a tin khita khaw lo lang khi kan zoom deuh ang a khaw lo lang hnai zawk hi hei chalrang niin a rawn hnai zawk hi chalrang khawhai thenawm vek a ni a tin a piah leh khi tualte tualte khua a ni a tualte vanglai kan tih fo te pawh hi an ni khua khi a ni em chu ka hre lo va. Ka pu rual thanan Dulte Vanglai sawi kan naupan lai ka hriat reng chu an kham sang chuan sang khawpa u tawk pakhat hi an vawm thla a, lei a thlen chuan a ni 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 e tia chuti khawpa sang chu ni awm a, a ni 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 khawp kha chu sang viau a ni. Tichuan hei tualte pawh hian biakin te pawh hmuh theih ruai ruai a nih hi hei hei chung hring te pawh umm hei tualte a ni a tichuan. Inchung atang kan let kual vel a ni hei chalrang ka tih kha hei khawhai dil chung lam atanga tlang lamah te pawh ka chho maithei ka ti a ka tih na hmunah khan ka thleng chho ta a a mawi danglam khawp mai a tin helai hi ka hriat sual loh chuan tuna kan awm mek na hi ih em ruk khat kan tih tlang kha a ni em khah. Hriat teh aw hei tuna kan awmna lai hi enge kha em ruk khat kan ti thin a kena let zawng hian ka rawn lang a inhriat thiam mai ka ring a em ruk khat kan te sipai ho awm lai khan nichin a ka rawn sawi tawh ang khan he tlangah hian chhinchhiahna deuh khan nei thin a tlang pawng te hi hrang hrangin tichuan helaiah hian em leh six leh one hi niin ka hria an ziak thin a chu chu keini hrethiam lo khan em ruk khat kan ti mai a. Ka sawi ang in khi lai tlang khi ih sipai hmunpui a ni ta helipad tah khian kan naupan lai phei chuan vawiin chu ka rilru a thar hle mai ih helicopter in ration a rawn pek dawn te khan mei an khuk thin a helai tlang hi kan zoom leh deuh ang a umm tah bik teh hian nin ka hria ka luh phei peih tawh loh takin keimah in ka kal a ka khua har deuh a ka lung a leng bawk sia ka kal kual chuan ka tah mai ka hlau a. Chuvang chuan tiang ka zoom mai ang a tah te khian mei a khu la la a chu chu a awmzia chu helicopter khan a thlakna hmun tur a rawn hriat theihna ni maw ka ti mai a a ni lo ti ṭalin awm chuan comment lamah rawn sawi leh ta mai ula mei a lo an lo an lo ti khu ṭhin ngei a ni tichuan tah khian helicopter hi a rawn ṭum ṭhin a Pu Rajiv Gandhi pawh kha a rawn ṭum a tum deuh a mahse a rawn ṭum ta lo niin ka hria a. Ih a rawn thulh leh nge east lungdar ah khan a tum ta zawk a khawhai dil leh a chheh vel chin a thlang lam atanga ka lak kha a ni a tian chung lam atangin kan la kual ve leh a umm saw lamah sawn ka peih hram chuan kal te pawh a ni e ka la tum ang a. Ka nau te ho hi ka rawn ti lang duh ngem aww tak tak hei motor nen an lo leng a ih hei hriat te pa hi upa ke ro dawl a ni a min boral san tawh a thawk khat lai khan ka ui khawp mai vawiinah hian an motor te kan hmu nawn leh a pu ke ro dawl a hi kan tleirawl chhuah hlim Pathian a lawmna te kan neih lai khan tih la tun thleng pawn Pathian ah hi chuan lawmna ka nei reng a kei chu. Ih rawngbawlin kan zui thin a, Pu Ke Rodawla, Upa Upa Ke Rodawla ti tawh teh ang. Aizawl lamah min boral san hlauh mai a, Upa la fit zek zawk leh tha lai tak ni chungin vawiin ka rilru ah a motor te a fapa te kan hmuh chu ka rilru a thar khawp mai. Pu Ke Dawla a ngaihawm khawp mai. Helai tlangah hian Dik ah khawi lai nge chhem puar tlang kan tih kha khi khi mi kha chhem puar kan tih kha tiraw helai tlangah hian khaw chu ka sawi leh sawi hnu sipai khan eng emawni tia inham puar thei a dum leh var tial hi an khai a chu chu a phe kual vut vut thin a chhem puar kan ti mai thin a tin heng lai tlangah hian keini naupan lai chuan ti ve khang lang ila ih helicopter leh thlawhna te pawn ration a rawn thlak dawn khan. Vawiinah hian ka hre chhuak uai uai mai. A rawn thlak hma hian eng nge leng chem chem kan tia lehkha vai hemi hrui var emaw ni hi a rawn thlak hmasa thin a, a point tur a rawn chhinchhiahna ni maw ka ti mai a. Ih chu chu sipai ration an lak zawh khan leng chem chem hi kan ka chhar dawn kan tia helai tlang velah hian kan naupang lai chuan kan tlan chho nasa thei lutuk a. A ho ang reng khawp mai a hemi parachute hrui ang chauh te hi nia mahse khami chhar nih kha chu kan induh ve em em thin a. Tin, vawiinah hian ka sawi chak deuh chu helai hi kan zoom leng a ka sawi leh sawi hnu khi lai khi sipai awmna hmunpui ka tih tawh kha a ni a chuan helaiah sawn kan zoom ang a helaia hmun zawl deuh in hmuh teh hi hei hi chiang em aw umm hei hi. Helai zawl te hi sipai chan kahna kan ti thin a tah hian lei an kher kuah a ih an lut a ta tang hian ral lehlamah hian a lang pha lo deuh tawh ka awmna lam nen ka ka awmna angle nen a dik lo a milem an tar a aluminium a siam ang deuh hi tah chuan sipai hian chan an kap thin a ih silai an kap a ni ber chu silai kah an zir indo an zir te pawh a ti ila naupang zawk chuan kan hrethiam ang chu saw tarang sawn rah lehlam ami hian kap thin a chan an kah dawn ni chuan nichina ka sawi tawh hemi veng chung lamah hian khawhai mipui kha a tam zawk kan awm a vawiinah hian sipai in chan an kap dawn a tumah dil hnar lamah kal loh tur an ti thin a intih palh a hlauhawm an ti thin a tichuan chan kah ni chuan dil hnar lamah hian thing phurh te ram vah te an phal thin lo va chuan chan an kap zo va naupang ho kha silai mu zawng hian silai mu chhungah khan suan a awm a tin a hmawr lam kha nge aw ka chiang lo ih khami silai mu kha kan awrh thin a tin suan a awm thin a chu chu kan chhuang tui a kawi thel ret inhnawkna tih rih nan hian kan chhung thin a an kahna leivung a lut kha kan hai sup sup thin a ni chung te chu vawiinah hian khawhai tlang leh chheh vel hian han sawi leh mai mai ka chak deuh a chhempuar tlang ka tih kha khilai khi a ni bawk a tin nichina ka sawi kha nia khilai pawh khi ni tlat in tah pawh khian men khukna ka tih sirah khian helai tlangah tak hian an dah thin in ka hria a var vau vau a in ih a phe hlap hlap thin. Umm chuan ral lehlam atang te pawh ka kal anga vawiin chu ih mahni in ka kal a hei ka sawi leh sawi hnu tleirawl ho an lo awm hlauh rawl thar ho an lo awm hlauh zawk a rawl thar nge rawl thar tih tur te tawng upa lam hi in rawn uluk thin a a lo a min lo hnem deuh zawk a chung chu ni lo sela aw ka suih lunglen a thar ngei. Kan ti vawng vawng tur hi nia. A lunglen thlak khawp mai tin khawhai tlang hi ka sawi angin a zau tham a kawng a hrehawm lova tlawh a nuam a tin khi lai khi kang hmun kan ti a kan zoom mai ang a. Umm hei lal in te pawh a lo lang veuh veuh a tun hian a rawp chhe deuh hlek tawh a khawpui a lo ri mek bawk a ni hei kang hmun an tia khawhai awmna hmasa niin an sawi a ih kan pi leh pu te lo awmna hmasa kha ka hriat sual chuan min ngaidam se chanchin hre chiang zawk ten kang hmun an tih chhan hi he tlang an awm lai hian a kang vak mai a khawhai hi lal in pawh hei lo lang e tichuan buh vel te chhek in te kha a kang nasa mai an tia helai hmun an awm lai hian amaherawh chu vanneih thlak deuh maiin tunge a hming chu ka sawi thei lo a chanchin an sawiah hian pakhat kha bible nen. A chhek inah a zuang lut a, a chhek in kang ve lo turin a tawngtai an ti a. Tichuan he kang hmunah hian ih chhek in pakhat kha kang miah lovin a him pialin a awm e an ti. Chungte chu kang hmun lo chhuah dan leh ih a hming an lo phuah chhan te leh a chanchin deuh ni ten ka hria. Thil ka hriatna hi a thui lutuk lova ka lo hre sual anih chuan thirtute leh a bikin khawhaia ka chenpui te rual u zawk te in ngaihdamna ka dil a, comment mumal zawk pe turin tute emaw chinchang hria han hruai tur ka neih mai loh piah lamah ka tum lawk loh ti hian hawi khaw hawi thaw ven pahin ka chho ta thut si a, hei hi lal in a ni a, a la luh ngam maithei a tlemin a rawp deuh tawh maithei a, a hmun hma erawh chu nuam lutuk. Rawn tlawh chhuak ve rawh u. Ka kal thleng vek thei ta lova ti hian ka awm hmun atangin kan zoom kual vel ta mai a, min lo hrethiam hram hram dawn nia. Khua dur hle mai a, amaherawh chu ka hmanhmawh lo, ka kal laklawh tawh a, tin helaiah hian tih lan chak deuh mai ka nei leh a, khawhai hi tuna veng thar khaw hnuai ti tawh mai teh ang kan awm thlak hnu pawh hian inkhelhna field hi kan nei chhe thei hle mai hei hi. Khawhai field hlui niin tunah tak chuan Sap thei huan ah te an lo nei tawh a, huan a neitu hi sap thei huan a nei mek tu hi Pu Sila Hriatkima ka unaupa ka kezen hmanah Bengchhet prank tuma khawhai atanga lo zin thla mistiri ka tih kha ania, kha kher khan helai vela zawla field lai tak vel hi sap thei huan a nei a ni awm e. Lunglen thlak khawp mai hei hi khawhai field hlui a ni a, nichina dil atang khan la phei nal nal a ngai a, he inkhel en turin naupang kan nih lai pawn kan chho nal nal thin a khawhai hian field kan nei tha har hle mai a helai ah hian inkhel en turin kan chho thin a khawhai leh a chheh vel eng emaw tournament ropui deuh te a awm pawn tah hian tournament kan en thin a inkhel kan han en thin a keini ngei pawh a hun lai chuan kan inkhel ve thin a. Ih lover star kan inti a fc lover te kan inti a chutiang chuan united soccer te young star te din thar te a flamingo ih marinda eng nge khang te a kan hun lai kha a lunglen thlak khawp mai kan han khel a under fourteen ah te dekchi te tak te hi champion khan kan la ve thin a ni he field ah hian theih tawp kan lo an chhuah ve thin a tunah chuan tian chul ram leh inkhelhna tlak loh tin a hun lai khan a zau viau maw ka tia. Tun hnuah chuan a lo zim khawp mai amaherawh chu kan hlut ve hle a ni. Tin, Young Star kan tih khan Pu RK Ngurchhuana fapa min duhsak em em tu U Robert-a, Pu Robert-a hi Young Star-ah pawh an key player ni ve thin, inkhelh thiam lutuk mai a nia. Pu Robert-a vawiinah hian ka rawn hre chhuak rum rum che hei khawhai khawtlangah ka kal leh a, kan khawtlangah eh insul hnu in inkhelhna thin te kan hmu a. Eh a lunglen thlak khawp mai. Tah hian inkhel kan en thin a, in ni ve em ka hre lo a keini ang rual kha chu hemi tuna umm saw thil dang sawi leh lawk ang tunge P M I nge ni ka u hriat a zawk an fem a ni saw. Hla deuh hlek a ka awmna hi tichuan tuna thlam chhak chiah saw kawng saw kal raih kan hmuh hi he kawng sirah hian thingpui dawr vel khan siam thin a tichuan thingpui dawrah hian thingpui artui maida chhang vel khan siam thin a keini naupang tak chuan leina kan nei vak ngai lo a nu ten cheng nga te cheng hnih te min pek khan Faisa hlawm te, toffee te kan lei a inkhel hi kan en ve thin a, kan hlim ve em em thin a, pawisa kan neih tawh loh chuan hnah khar zik te hi kan ei mai thin chutiang chuan hun kan lo hman ve tawh na a ni a. Tichuan heta lo lang hi khua hi en lawk chin ang. Umm hei hi bungzung kan naupan lai pawn bz te khua kan tih volleyball thiam khua kan tih thin bungzung a ni a a tlawh pawh kan han tlawh tawh ktp member kan nih lai hian khuai north ktp hian khuai north branch ktp in ke ngatin bungzung hi kan han tlawh chhuak tawh a an ni pawhin min rawn tlawh tawh a. Drama vela kan tui lai ni dadina ka nih lai kha chu ti kher lo mai ang. Vawiin chu Bungzung te han hmuh leh chuan lung a leng hle mai. Bungzung te pawn min lo thlir mai thei e. Hei khawhai tlang atangin ka rawn fang kual a ni. Hei Bungzung niin khawhai tlang atanga lan dan a ni a. Tichuan a piah zawk ami hi Riangtlei. A ni ve thung ta ngaw ro riangtlei kha ka ti bo daih riangtlei ka ti bo kan zawng lawk nge aw umm hetei lo lang e hei hi riangtlei khua ni ve leh thung a khawhai tlang atang hian umm a view a khawthlir ti teh ang khawthlir tur pawi tam tak a awm a. Vawiin hian khua dur deuh hlek a ka duh angin thil ka ti thei lo zawk a, hei riang tlei a lo lang bawk a, chinah chalrang leh chawngtlai tualte kan ti tawh a, hei hi chhim lama khaw lo lang thenkhat te a ni a, tin kan phei leh anga riang tlei atang hian he lamah hian biate ih khawfai lawmman te pawh a lo dawng zak zak tawh biate a lo lang leh a kan zoom leh ang. Khua dur deuh hlek a hei biate a ni a ni pawh hi khaw nuam tak leh khaw changkang tak mai a ni a. Biate khua tlem a zawng a lo lang a, a chanve pawh a lang lo a ni hi Biate hi chu khawhai tlang atang hian a lunglen thlak khawp mai khaw chuan in kan tei chhuak a tin Biate piah hian kan hmu phang em aw East Lungdar a lo lang leh a. East Lungdar lamah hian her phei dawn chin teh ang. Hei ai hian khua hi chiang deuh se chu lang chiang tur a ni a, amaherawhchu khua a dur deuh hlek a min lo hrethiam bula. Tichuan hei East Lungdar lo lang ve leh a, East Lungdar hi chu Mizoram pum huap K_T_P General General Conference te ih Central Y_M_A Conference te leh Kohhran Hmeichhia thlenga dawng thei khua. Khawlian helai tlang dawngah chuan an ni a, hei East Lungdar a ni ve leh ta a ni, a lang fiah lutuk ta lo deuh. Umm khua lo tura chungkhawl lo ri chungkawl lo ri hai khawpui tlangah tlang ka chuan hman kim dawn lo ve kei vala hian tiang deuh kha a ni umm a nuam ve hrim hrim a vawiin ka hun hman hi. Ka hlut a, a zawng zawng chuan thil ka tikim hman lo nih pawn min lo hrethiam hram hram dawn nia. Ani hi dik a hi a pa tanga ka pu zara a nia a pa hi kan Nia bawlhhlawh te kan paih hneuh a, chu chu rawn bim hram hram chu rawn len bawrh bawrh tur khaw nuam tak a nia rawn leng zel ro khua te pawh. He ti lai khawhai kan rawn kal duin tih pawn hetah kan inah te rawn thleng bawrh bawrh ang a, chu chu in rawn ti thianghlim tur a ni. Chu chu sap pawng chuan the tree in the mountain in the world in the beautiful again. A va tha em aw. A ni leh khawhai tlang khawhai hi ih Khawzawl atangin kilometer 18 vel bawr a ni a tikha English a lo hre duh te. 30 vel zawk maw? E ka lo hre sual a ni. Chu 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 lo thlir tu ten an hriat duh tak in min lo sawi sak leh lawk ta che. Khawhai hi Khawzawl district a awm niin ih Khawzawl atangin kilometer 30 bawr vel a ni tih kha lawkin. Khawhai is in the Khawzawl district. And kilometer 30 is environmental loose. A van tha em aw. Aw dik ai a pa tangin ka sawi angin. Investigation. Aw investigation. Fiamthu duh deuh mai an nia. Hei vawiinah min lo fiamthu pui hlut a ka lawm hle mai a ni hi. Ka bazar a phei chu a pa hi ka sawi leh sawi hnu tleirawl chhuah hlima uaime kan kal khawm vel reng reng a ih Mipui tihlim tur an koh chhuah zing ami a ni thin a, ka pu zara din hmai chuan kan haw phal thin lo a ni chutiang chu a nia. Umm khawpui a ri nasa si a kan duh tawk mai dawn mi tih hi English in vekhat chiah mah dik. Ni kha kha ram buai hun lai sap tawng kha kan hmang lawk a, khawpui a ri nasa tih kha khum khiu mai thu in the volunteer khu tih mai khum khai in the to my head. Aw a van tha em aw saw lamah sawn kal chu ka chak khawp mai ka kal hman em aw umm khawhai tlang vel kan ti zuai zuai a ni lawmawm hle mai hi Madika te an lo leng a hriat te te ruat te te ho aih Mahruaia te ho Mahruaia leh hriat te leh Madika an lo leng a. An zingah ka tel ve an lo phal a, ka lawm hle mai, ni hmun nghak tawh zawk an nia, lo leng sun tih chuan ka thu lo ve hle thei tih kha thil awm ve thei a ni. Umm tunah hian ral lehlamah khan ka awm leh ta a, hei ral lehlam atanga a lan dan khan ta khi lai wedding set khi nichina dika deuh nen kan awmna kha a ni ta a, hei hi tichuan tarangin ka let tarang khan ka tlan phei ta dil ka hel a he lamah ka chhuak phei ta hei chhak lam atanga dil lan dan hemi a kual nichina inhriat angin khami rawn chhuah chhohna kha ka ti dawn a mi a chhip lam lehlam atanga lan dan kha a ni ta tin hei hi. Helai inkarah hian hei dil hi tian tlai hian tlem a chat hlek a tian maw chuan chhak lawkah hian dil a lo awm leh ta hei hi puaka dil kan ti thin a tun thleng pawh hian puaka dil tih la niin ka hria a hei leh. Dil pangai hi a inzawm lo deuh va, nakinah hman lak zel chuan heng te pawh hi an la laihzawm mai thei a ni. Laihzawm phei chu ni se khawhai dil hi a thui viau tawh dawn a ni khut atang khan a inzawm chho vek tawh mai dawn tihna a nia thui hle tur a ngaih a ni. Chu kan naupan lai chuan ti leh thin ila naupan lai ti ve sek mai lovin chu u chang kan veh thin a he dilah hian tunah pawh hian ruah te a rawn sur dawn a khawpui a ri ruih ruih a u chang pawh an la tlak karh karh mai. Lunglen thla khawp mai vawiin chu mah riak tein kan khawtlang leh a chhehvel ka han kal a a lunglen thlakin hmuh a nuam khawp mai. Ka sawi angin ka nu damlo enkawlin khawhai lamah kan chho va, ah damdawiin leh mahni in deuh ngawr ngawr mai kan bial a ni mai a, a bak bial a zim hle mai a, vawiin chu ka nu boruak pawh tlemin a kang ve bawk a khawnge. Ka khawhar kan hawi khawthawng mai mai teh ang ka ti a, tumah hruai lovin keimahin ka han dak chho ve zawk a ni. Ruah rawn tla tan a, ka tum ang pawh thil ka ti vek hman dawn lo a nia, min lo hrethiam hram hram dawn nia.